But he said, Ye rather, blessed are they that hear the word of God and keep it. May God bless you. Amen. Ani ero chuan. Ani nima sela pathian thu hria zawm te hi mi ham tha an ni zawk e. Atia. Pathian thu hria zawm te hi mi ham tha an ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.